mian po yan jeng chuan coffee ama siam ngei alo offera a thiam ve hmel lutuk alan dan po mian chuan hei hi chawhma chung isiama ti in a fiam vela yan jeng la chuan itui ti dan bera siam ani hi a ti a mian chuan masei ke chuan tuna chuan coffee ka chak lo tlat tuipa ngai ka in chak zawk ti in a han shil yan jeng chukal ngalin tui ron pe a straw mang chuan a in chutia a in lai chuan yan jeng chuan straw dang ron da in a in puya anin en ran chutia anom lai chuan wen jaw chuan ron mu in a ron lut lui ta thawa mian chu kawin thil en fel tura om ti in a shil mian kal tur chuan yan jeng a thutna a thutla chu I chuak don loem ni a ti a ani la chuan heta ka lo hma kang che ti in a lo changa a kal san ta bok rewak lawa chuan wen king kharon lutin thil a ron la yan jeng a chuan enge a lo ti a ani chuan material la ka nga ya a lo ti a yan jeng a chuan a mu pe lo chu le lama hoida ya atui in lai chu dokana ada a wen king la chuan engi modam doi ni om tak chu a thlak zewa a chuak le ngal yan jeng chuan tui chu a in le ani nge yang anu chuan atui in lai po ti bua chuan a omanuam lo ti ti a hmela chuan ron lang chan dingin avalum ve ati a chutia omlai chuan wen king kharon lut le in aron pana aron van vele lungai su rei lo te ya lumi ti to lo mayang ti in a han shil vela an dan chu po na chang wen jaw khan thla lo la in an ni pahnih hi anin thurwa reng chu alo ni an thalak chu shareholder so hma a chuan lo phorin yan jeng chuan mian hne na lo in soi thiam atum ve a wen king chuan thila soi hma chuan wen jaw chu ron chong chuakin heng te hi lem chana ni wen king thil ti vek ani ti in ama abyak na alo record chu an hma a chuan a play ya wen king chuan wen jaw hne na intura thil kan polanga a tho vele kan pahnih thla I lo la don nia a ti khani in yan jeng chuan kan nu pa inkar hi mitam takin ti chha tan tum to a ma se an la hlotling lo nang po tiamin a ti a mian po chuan wen king chu an company atang a hnu chhuaka I ma hun chu ikuta ome ti in wen king chu an kaltira hun kal to lo langin wen jaw chuan wen king somna adon khan yan chenga hne na lo shilin engtia ka ti nge idu alo ti a yan cheng chuan mian hi mangai ni si chuan ti nge ipui mai lo alo ti company achanga nga nangin shengmian ati chuan wen jaw chuan ka mangaya ma se tinat ka du lo ani alo ti a wen king an man zok theinan an chang du na yan chenga chuan tuna chang chuan chan kan ni thei to angem ati a kuta han phar ma se wen jaw chuan mai thei ti in lo chang dai mian company changa arun chuak phone bia chu an pe achang yan cheng le hi chen local ve chuan mu in achunga chang thil lo tla tur yan chenga na mu chuan rang takin alama atlan pheya ama atlak ma chuan mian chu avanam sun man ma se ama zok chu arun tlaka bek chunga chuan man rwari tak tak alo om den aluwa atlaka wang chuan ni khoshelo chuan om zui ngala mian le ki chen chuan an boi pui ngal chung ron tla tu chu tu dang ni lowin wen king kha alo ni renga yan cheng chu hospital a shwain an hlau thong hle a ma se wa nei thla takin a serious lo hlawa khuma amu chu akya nga mian le wen jaw kha an lo om mian chu hadam tura ti in adara han khoi chuan yan cheng chu aron hara a tak taka nawak lo kha anader kwal vel le a mian hne na chuan kanalutuk ati a ani chuan ki chen kan ko lange ati a ma se angai lo thu lo sei bok si ani kapu ati la in atar to lutuk alo ti le a ani ke ati cha chuan wen jaw chuan keiman kalo en ko lang na lam soi pui tur ka nei alom alo ti a ma se yan cheng chuan le lam hoin kana veka engtin nge na ka tho theyang alo ti a mian chuan ani chuan ka kya nga ron cheng ri mai ro keima wanga na ini si a ka en kol ri ang che alo ti a yan cheng lom chuan mian chu awakwa a ka van lom don tak ati vel mian ina chuan yan cheng chu lo thu in a phone lo khoya ei tur kengin mian chu aron phei
a hmu ve le a phone da in a lo na der le a mian chuan hei thil hi ei masala I ha dam don nia a ti a kal le atum chu lo pot le tin mian chuan na zuk del yan cheng chuan a mel ner vakin mian chuan enga tinge a lo ti a ani chuan I thil del kha ti in han en chuan a kapalo del sak ni in ala son vata yan cheng chuan ka tak sadang hi chu hlia ma se poi ka tilo ma se khalai ber kher kha chu kapu thil du ka ti hlotlin na tur ani si a ati a mian chuan nang hi ti in avina ani la chuan a kut in lana der le in ei tur chu ei ti ra phut le a to pa chuan anin ei tir le tange nge yan cheng pu a hlim hle chu tiang bokin mian po chuan nuam lo ati shan lo anuala chuan yan cheng chuan mian chu a kawani pon man mo deuh chuan aron chhuaka enge ni ta aron ti yan cheng chuan toilet ta ka kal du a mase kalu haya ka thu thei mai don min lau puite ati a ani chuan engtin ati a aki kor apel thei lo thu a soi mian chuan she deuh lai deuh chuan a han phel saka akil chu yan cheng chuan a beng bula chuan ilak mulo po ani lawa ati sewa kalma chuan iril ru ka shiania milo en thla kha tumya su ati le zeu mian chuan tu man an en thlapei lo che ati chui ve lang langa mian chuan amut na tur thu thleng chu alo siam saka nunglama chang yan cheng chuan va potin anin pom thu thlenga chuan yan cheng chuan zan in chu ka kya nga ru ma ron mu mai ro zana thil mamota ila emo kalu te hain ba chu makal le te ngai ta se ti in a som ma se alo du lo na sa nang khuma imu anga ke heta chuan zana thil dang ti tuma iwa kwalan ka shat vai chuan naktu ka ita chang hian ka chhuatir nga lang che ti in a vawa zan la ya chuan yan cheng chu thawin mian chu thlenga mu chu avapana vakun nyamin vaki satum ma se arun che shut chuan ti hlawin biru na tura zong chu thleng hnuaya chuan a biru taringot mian chu arun thawa ba chum lama a phei yan cheng a porun chuakin chu thlenga chuan a lo om ma se mian chu ron let tamai lo chuan room lama lutin khuma amungal thana yan cheng a po chuan va enin anui suk mian tui takamu en chung chuan va in thol ve in an pani chuan an muduna mian la chuan engma shelo chuan yan chenga oma chuan a bei deuh dewa zinga lo ni chuan yan chenga tho ma sa chuan mian hong vel chu alo fo pa aron har chuan e he tia chunga lin tinge he ta kamuta ati yan cheng chuan ka ti ani haulo nangma nge iron kala alo ti a mian po chuan zana washroom ka kala I omti shelowin khuma kalo mu ve po anya nge ti in kalatum chu yan cheng chuan lo pot le in a fo pa mian chu lo chang ve ma se a hnu deuh chuan alo chang let ve mai ma se an thlen thui ma chuan mian chuan nam sonin na akal ka ngai ti in a thoda ya sitting room chu thlenga chuan va thu in nui deuh chung chuan a pum chu a khoya mian hi alo la rai reng ni in ahma surgery an nei khan doctorin I chung ten consent an sign du lo nangman iti mai ngai thutluk na ati ta ga chuan a phal na an nei ta a vane thlak takin a fa chu an chan doctor chuan I chung te kan shilanga ati chuan mian chuan lo phal lowa khonga in shil su ti in a nge na khata chang khan a fa chu aladam ti alo thup char alo ni anau te chu bia in ipa hi ka ngai dama I chan chin hi kala shilang alo ti a akya nga yan chenga run pheita ka chuan omdan siam thawatin vakwa in yan chenga chuan engi lo ngai to a ati a ani chuan engma nakal turin kanin siama nge ti inakal ngal wen king po lo langin a mai lo chei chamul mola yan chenga alo mudon wangni in a ma a chuan vakalin tinge una pa min kawa avati a ani chuan hei hi en ro ti in file chu a han pe a en pa chuan yan cheng chuan mian hi ti nat ituma nangma hi ni ti ka she to anya kha bek chunga man ro om haulo ti tu kha
na thok tu te ne na tangin engkim ka chui chuak vek to ti in I thil ti wang khan aman I hmu nge yang I thil ti sual man chu a ti a wen king chuan hlau thawng takin ngai dam a dil ta ringot ma se yan chenga chuan angai dam du lo ma se offer pe in I thil ti sual pomin I in hlan don nge sheng group a I chan tur chen khat po hi kalak sak don che ti in a file chu san tur chuan a ti a wen king chuan ti thei a nei to lo ti sha in a pen ken chu ala a sign ta nge nge mian mian le wen jaw po lawin hmu in an na chung chang an lo soye ma se mian mian chu aron wak le thut mai wen jaw chuan ti su lo pe wata I tha em alo ti mian mian ne na chuan I ra yem ni a ti chuan zep thei ani lo ti sha in o ti in a changa yan chengan a sha le sha lo thu a zot mian mian po chuan a sha a ma se thil engi mo thleng wangin kan fa hi ka chhiat anga angai a ti a thil om zia a shil wen jaw chuan thudik shil ta che a ti chuan mian mian chuan zan ina shil ka tuma lom ti in a man zonga ka thup na chan chu kanau te ti na tuman om wanga ni a ti a alo sha thiam hle wen jaw chu mian mian chuan mi fel takini ti ka sha ti in alaka feelings nei lo tu ra ti atum ma se ani chuan chu tiang soi lo turin le annu pe in kara po in rol atum lo thu soin lim tur chuan ati a mian mian po chuan nang po hlim la ka du ani me che dang that tak I hmu nge yang ati a an ti tur ti sawin an chuak chu mian mian pum chu aron na thuta wen jaw chuan bai pui watin hospital a kalang ti in a shwaya chutia an kal chu hnung lama yan cheng pangpar nen a lo ding renga alo hmu a engi mu oma arin wang chuan a zui ve ngale mian mian chuan doctor hmu in enge kanau te chu a chan chin a ti a ani chuan nau te lung phu hi a chaw hle a chhia thei din hmuna iding ani ti in I ti tlak zok mai a that ka ring ani lo chuan ti hian nai twa reng thei bok inau te chuan dam thei na chance anei tlem hle ani a ti chuan mian mian chu alungai hle a kalau in ngai tu ang ti in chwa sana pona wen jaw lo om chuan enge chan chin alo ti wata ani po chuan doctor thu soi te shil chawngin poya ti hle a ka shwai hoang che ti in an kala doctor ran chuakin naute chu titlawat tura shil turin le mian mian tan apoi thei don ti ron shil le atum ma se yan chenga chuan lo ti dingin alo zota doctor paper ken chula in nauti tlak lam ani wang chuan mian mian chuan alo bum renga nga in a thin ur ve hle a azuya mian mian te po an lo chu ha dame yan chenga kol dongin a pick up a enge ni ta yan cheng ati a ani chuan khongai om ati chuan do shilin company ya kala om ati chuan yan cheng chuan tinge thudik min shil mai lawang ti in aron in lana mian mian po alo ding wat yan cheng chuan va pan na yin wen jaw po alo in sa seng wata ti tura nei thu soin kalau vakal masa angi ti in kal sana yan cheng chuan engi hospital a te iti idam chalawem ni ati chuan mian mian chuan tunlai na ka thok rim nen ka taksa chaklo dewa damdoi vela turin ka kala chu wang chuan mole alo ti chuan yan cheng chuan engdam doi mo naw ti tlak na tur dam doi mo ti in a zota mian mian po a chhuang hle mian mian chuan ilo she to amo ati a ani la in kanin kara engman se om don lawi mo ka ti a alo ti a mian mian chuan zan ina ka shilang che kalau ti a ma se doctor khan ka ti tlak ngal angai don ati sia ti in akuta wana in soi fe atum ma se yan cheng chuan lo thing tla in I mai sia hle mai kha ti chung zong khan ilaka naw te chung chang soi po shi om ka ti a ma se I lo zep renga nang la in tuna hian shelo ta ila mi shilawin I ti tla anga ati zela nang hianin hmangai tak zatem ti in engkim hi kalaka ize pani ati a mian mian chu thin rim ve chanin fu yan cheng ka thil soi ingai thadu lawa min ring lo boka ati a yan cheng chuan ke hian ka hmangai lutuk che asin chu wang chuan kanin kara engdon ma om ka du lo ti in a hma po in penny le shingmian in kara khan kan buai em to a ka hlau to ani nang chan che hi ati a vawwanin mian mian khonga in thudik shat veka du ani ati a mian mian chu angoi renga
anu rei lawa chuan thu diki shedu amo ti in chen ka du ani nang nen hian ti in a kalsana yan chenga po chuan soi tur a sheto law ding tapin akal yam chu dan ngai na po a shelawa a ril ru ero anna hle mian su a ina ama alo omin yan cheng ne na annun te ngai twa kwalin anin mu chan tira changa anom dan te chu a she chuak war wara ani po hian yan cheng chu a hmangai ema ma se atan harsa ati ema wanga khatyang thu soi kha ani annun hlui angai twa ringot po chuan chutia a then tur te chu angai ngam lo ve ema a ril runa chu ami tui atla ve zoi zoi mian su yan chenga ina vakalin kongka a kitchen khan lo changa miss sheng Mr. Fu Wan a mudu lo che ani tuna chuan hei inin chen na turani chuan a sign to a ti hian I sign ve mai don nia ti in a pe a mian po chuan sign tuma a han hong chu a chunga chuan in chen na lekha ni lawin yan chenga thil zia mian eng angpon omila ka then ngai lawang che ti hi alo oma a hlim hle chutiang alo om zok chu kitchen po chuan in chung lama lut turin le alo nga thu a shila mian po alut ve ta ngal alu nu rei lo te a chuan wen jaw kha mu in ani chuan rose lo pe in lom puina le yan chenga chuan a hmangai zia te a sha tho so in du sakna alo hlana ti chuan malam pan le in Mrs. Fu atoka ani po chuan wen jaw ang thau khan pangpar alo pe a ma a achunga alo om dan chin te chu poya ti thu so in tuna chuan achunga thata chwa tur thu alo shila mian po a hlim kher mai malam pan zelin apua tok le a ani po chuan pangpar lo pele in nang le yan chenga te hi khwanu samsui in ni ti ka shalom atira changkhan ti in apu chu ahlim hle a do dan ani renga atira changkhan an pahnia hlim taka anin nei chu ti chuan mian po chuan kapu kalome ti in malam chu apan zela han king khalo om ve in ani po chu mian tan chuan alo hlim hle a in pani hian do sangna sangber ka hlana che o ti in alo ngak reng che ania ti in akal na lam tur in chung lam chu ako mu a mian chu valut phei zelin in chung chu an lo chei moi hle a banga te chuan an thalak polaroid in an lo tar buka a han en kwal vela a hlim kher mai yan chenga chu in chunga changron chukin mian chuan alo ena ani po han chau ve in anin to ka yan cheng chuan nang ka ton ma che chuan engma ngai twa lo le mangai na le indu na shathiam ngai lo ka ni a ma se tu na chuan ani to lo ka tong che ya ka mangai che ani chuan ka thil sha chu mangai na awang hian ka ngai che in ikianga omreng ka du a itan engkim acha ber ka du a khove lemi engpo chuan nang hi keima tan che ka du che ani kanin kara boina tam tak a thlenga in mu thiam lo na po kan nei na sa ti ka sha ma se chung te chuan nang ka hmangai na che ati zwal deuh so ka ni kan nau te po hi khoya ma kal lawang ka she thayani she sel takin a piang nge yang ati a mian po alom chu a mi tui lo tling piawa alo nui hak yan cheng chuan sheng mian tu na chang hian kum khwa in ka kyanga om turin ka du che ani itel lo chuan ka om thei lawang ti in ama a chuan a ching chi a zungbun ron phorin ama a chuan sheng mian kum khwa in kan panya om duni du angem ati a ani po chuan hlim takin o du e ti in akutalo pe a zungbun chu abun tira yan chenga chu dingin lungchim taka in endunin anin fop ta vongvonga reideu takanin phonu chuan mian chuan ehe arun ti yan cheng po chuan engi alo ti vata ani chuan kan nau te in kapumarun pe tania ati a ti chuan hlim takin an pani chuan an hring nun an hmangdun don ta ani a top ta